Athil tu te chibai ve ko le karma salam ni sari ve liam tha pong sual chungchang kan pos kan la she thewanga taxi ya tuimin en tira min hrai ruya ti chuan min pong sual dinge in ka hria a sarwakin min lo da chu te tang chuan ka tlan chuak le ni tia an soi kha Facebook ate WhatsApp ate aron viral kha kanan tar chuak ani ati chuan an nuwa tuk le lama te po an soina pa nge te po kan zo chianga kan be chianga an soi dan nge po chiang takin a soi thei ania ti chuan kha thu khatun thlengin a kan langa event zui zela akal zui zela police station lama te po kha mi chungchang a khan khesialu teo mem tin kan han ngai event chun jam zela taxi association tele atong tu ngai te pon kan ngai event chun jom zela ke pon ka be chun jom zela ti chuanin tun thleng hian thu chiang hriat ala ni theilo chu wangin tiang hian an shil na pa ngai khan thu chu aron siama kan an chiar chuak nge ngai dam dilna ka thuron post to taxi four wheeler a thil thleng ka passenger in min hril tuisik in tura dam doi pol roi bua pong sual zui anga post ka siam kha tun thlengin victim lam hian case file an la nei lawa ka passenger kha zong chuak le turin tur hian MTA ho nen thei top kan chu CCTV nen atang kopa kan chui po in chui chua thei ani tak si lawa chuan he thu hi thubel chian do lo ani ati in ngai dam dil na thu chua ka siam le ani e mi puita hin ril ru ka lo ti hlo thona le shom na zong zonga min hriat thiam na le ngai nap na ka dil tak meu cheu ani e he thu hi gup sang sanga min lo the dar sak turin ka nge na cheu tin po sanon siama alomam ka ti he ti nga thu pa choina angren aron siam ngam hi atha ka ti ma se kha kanan zo chena kanan chui chen kanan mani hi ral tan ko chaklam mi anin ka shia hatia ni khanin thubel chian do lo an lo soi tak tak nge nia o tuna hi hriat chu thei ani lawa thubel chian do lo ani tura ngai taila engma chui chu thei mo an mani om na mun azon chu thei ani tak si lawa chuan chuwangin he thili chu ngai to zui lo emo soi zui to lo atha kangaya tin kha thu kha khami zanan han thon dara han ti kwala khan Facebook ate group sang ate an tidara tin WhatsApp group ate po keima te po ron thleng ani khati kan group sang post dar ania soi zui lona sangal khop maya tin invent film ko na trai he tiang thile lo thleng tak tak te ni ngai chuan ti in kan han post chong vele film khur kan in zir tir nan ani mi thil pe emo mi kan hriat chian lo laka changa thil eile in turte dong hot lo turin in zirti na tangka ya kanan mangle tangal bokani ati chuanin chui chuange ya tha kan ti hlom khop maya atira kan soi tong khan kan beven asani thei top chon zon chot tumin case ron kala omem chu tianga ron ti chuan omem ti te ngai ven reng ani atin an mani po hian eng tin ma chon miron biak po thei garing ha ti khopa malakin huam kan din ala hian chuwangin ngoi bo puyan du emo thil theng tak tak lo thu bel chian do lo alo ni theya engpo ni se ke chu atan na nga ya khan ka tang do na ni mi phur chungchang ate abik takin zan ria te mi sultan chan se thato thina tin mi mel shir ngai lo tanga in tura mo ka tiang han don hot mai te hi vairama kan kala kanin chauluk mem thin kha ani thina tuna po hen mizorama po hian kan film khurve to hi chu ngai ni alo thleng kherlo ni pon tuna khan thil tak tak lo ni kherlo ni poin kan in ven film khur hi chu angai ve to ni chu gala soi du fanani tin khami chungcha khan taxi association tele khatiang lam khani in timol phona emo ke mani taxi lamin timol phona posani eti in an lung te khan oilo viawa information chungchang tele a police in ko chungchang te thleng khan an soi kai ni a hemi chungchang a point in zirti na hi kanin pek war deuh hlek anga in ka hria a deformation hi chu tun la ya hei kan war chho ta khop mai tin social media lama hian a bik takin kan war na sa zuala deformation ka file mayang in timing chiat na tina ni maya in timing chiat man ka file mayang case ka file mayang ti te hi an ching em thina deformation hian a huam tak hi kan thre thin lawa hi apoi thina kan khuwa kan veng mingi lam ria chu ta chuanin case ka file lon che kan khuwa chu tiang thleng ang chu ni soya tiang chi te kanan chingot zela tin tuna pokhan taxi minga lam ria kan lungoi lo taxi min timing chia deformation kan file lon tiang si te lo ni ta deformation hian mi pui hetianga a hu ho ang chi kha
a huam tel chia lem lowa mimal le mimal thil ang chi ani ti hi kan hriat angai ni pakhatina mi awati ming chiana mimal awati ming chiana emo dot manga awapu a khami khanin diklo takin min pu etia alo huat chuan chu deformation tling thei ania enti ming chiatna thutling a ngai ni atin deformation case hi case file all I ani lem lowa chengke koka thil nei ngai ania finfiana tele thil tu lang te poimo te thataka nei ngai thil ani chuwangin kan hriat atana poimo deuh mai chu aizola mi pakhatin aizol khoni lawin aizol pa pakhatin min nek tin social media post sila aizol min timing chia aizol khuwa tia soilang deformation ka file don ka case ka file don ti ngot thei kha ni lawa chan chu kha thil kha mi tam taka huama wai tu bernge soi tu ber khange wa timing chiat kha a soi thei lo aizol khanin deformation kha file thei box si lo chuwang chuanin chu tiang chuan kar pakhatin chu tiang chuan min ti a anti pon deformation atling thei lo ni anti nan chumi motor chuan chu a number ni a motor a chuan chumi chu a inzia ka chu tiang chuan a motor chu a ome lo ti ta se emo chu pa chu ama chu ka hrilo aizol pa nia a mela chuan chu tiang chuan sera neya chu tiang chuan oma a mel po he tiang hi ni a chu tiang chuan chiang kel kolin omse chu tiang melang che chu rom se chu tiang motor ang che chu rom se kani mi hlei nem hei ke chu kani lawa evidence bo kan eveka engwangi he tiang hian do tin min puin ti ming chiat na ni ti in case file se chuan chu information atling theya chu tiang ani lem lo kha tianga group of people mi pui pung kho manol pui soina ngan man top ang chi kha chu deformation atling thei lo ti hi kan hriat thara poi mo khop moya tin thil poi mo deuh mai ka ngai mo thin em mai soina na tha ka ti deuh chu eng tu te mo kan khuan ron soya thil thalo ti anoma kan khua an ni na phat tir tral kan tumte tin kan khoming ati chia ti zonga he tianga kan ti vau hi ke chu fu lo ka ti khop maya kan khomi zong khan sual ti na ni lo tin khami thil tiang ti zong kha an sual ti na ni lo wa kan khomi zinga kan veng mi zinga kan thopui zinga chu tiang ti sual chun lo om pal ve ni mai ti kan pom thiam hi ngai ka sia tuna kan kalpui fo thin da ni chuan kan venga mi poni lowa veng danga tanga ron khosa ni ron om het poni lo kan veng miang te na in chala kan veng min ti ming chia tiang zong te tul tha na le chi sang sang apo tiang zong a thu chuai veng chung ten kan nei fo thina hi chu a ho hle in ka sia kha thil ti sual tu kha kan veng mi lo ni pon a veng zong in kan sual pha kher lo ti hi kan in hriat thara ngai tin a veng zong in chir thewa kan chingte a khuang zong in chir thewa kan chingte hi thil fu lo tak nein ka sia thu kan hriat chian lo te news chiang kuang kan hriat chian lo te thu tak post chi vak chin ching te hi kan oma a local le a local non le a heta voi khat chu tiang chuan atia anti chuan post local chhong le a chuta chuan chu tiang chuan ani chiang de win ani chho tela atopa phei chuanin a soi tu ngei po khan thil dang de motian oi le de hi tam to thin khop mai chuwai kan post siam tu te kan thu mu te uluk takin kan zir chena kan ngai tu chena poi mo khop maya kema bi kina thu ka post reng hi chu in hriat thin karinga enge mo viral emo thu enge mo mani chuan chanchin thar puang angin ka tingai lem lowa ke chuan khami atanga kan in zirna tur om enge poimo om kan film khur ngai lai tur ang chi soi chuan rem changa ka mang mai thin ti himin hriat sak karinga tam takin tun thleng hian chanchin thar puang emo kha tiang anga khan min langai fo trini azialo ka ti deuh hleka chuwang chuan chu soi fianan karon mangle ania engponi se he thu pong sual chungchang bi khi chu thu chiang lowa ngai top phot mai tengu he tiang mi chu mizoram ma chuan thleng lo shram te se ti hi kan zawai du dan le kan tong trai na po ani karinga engponi se kha thil kan soi film khurna tur mi in tur pek te mer hriat ngai lo ang chi te bik takin zan lama te po ni ang chu eile in tur lo lak sak ngot te lo ei sak ngot te lo ei sak ve ngot te tin mer hriat chian lo rin hlel zong tak mai lau chunga lir theya phur tlat mai ang chi te kha ti lo hi a tha to jok tun lai bo ro ka chuan
chu wangin kan film khur theina la hian film khurela sualna tam tak ke chu kan sualna tam tak lagai chon kan in veng him bin kan in thiar fi hlim ve thei ti hi an hriat a poimo khop mai